Tha thai Lalṭhazuali savate kan ti bok kha a video sang ka reaction awanga min subscribe to inom nual ti ka sia chu wangin in tan tun tuma hian a music video thar hlak lalum veng pahnih hmun ti hlahi kalo react dona tuna kan muang hian hei a channel thar ani mela subscribers zani somriat pahnih hi anei to a tin music video po hi nikhat kalta a upload khania mi zali somruk panga in an view to a channel link te music video link te hi description a te pin comment a te karon da anga ilo view sakanga ilo subscribe panga ilo share chur don ya ti kha kan som ma sadu chewa music video an ron siam ma sak ber na hla hi pahnih hmun ti hi ni ya engtin tak nge ron phua chunga ron sak chua don a hriat lova hei a phua tu te akai noi lo in rol te kha chu ti hianin kan muang hian ania an shooting na hmun te po aniang chu makeup artist te ka cha kan sai thui lo mai nga lan tho wangin a hla thu pui hi pahnih hmun ti hi ni deuh top mai a no pangtana hlim om zongin zirlai ti nuam thei zongin an ron siam don ani kan ringota thui tak soi lo in a video hi clearin ngai thatan phot mai ang an play nge school no pang ani dak fo a chang chat at lo ne atlar to pa o phone hi lo nga thate tu da lo lang hi M Steve scholarship lam zai thiam kan lo hriat lar sa khania kan hriat zo tak mai ni a hla te ka ngai thachina chumi kan soi ma chon no pang o phone tha thai zai kan react masalama kan soi thin a to pa o phone ler thin te hi ala pai lawa a zai ti moi tu khani a tlok ti pon ka soi phal che lawa a tlok khian chon en a moi lo lama kok te uma ma in ka sia a phone moi tak a top tlar zel mi kha a top athulam top zelami kha kan lo notice ve in ka ringa phone ler maya tin chiar copy hei no pang hianin kan hupur deuh thina mi zo no pang hian pahnih hmun thiam lo chon pathum hmun a zir thei lo ti te kha telin ka ria kha ting lampang kha chang khana kan play non le lokang kan ti to pa wangin a rep po kha kan play tlang thong em tin nghe chiar cop hi in thiam mưa tam si ka chuat ka boy pathum hun kal dan ka zot roi a music kalvel dan hi an nal au khop mai la ma rem khop mai exposure tir za no pantan chin che awesome pahnih hmun ruk thleng chang hi na neron chei ta a music video hi no pang ta na hmunom tur zong in an siam thiam khop mai pahnih hmun han tia tun lai no pang chuan pahnih hmun ti chuan hreto khero lo mai thei ni English medium a zir chuak te chuan timetable tiang deuh thlap phin an soi thina
nau pan lai thing tlang lama sei len te chuan pahnih hmun khat pahnih hmun hnih pali tuna an ron sak dan ang hi kan zir thin dan ania mase kho pui lama chuanin true one is true 2204 te khalo ni vek to maya soi than dan te zir than dan te oma a number le a thu kha chu in ang vek tho ma se mi zo tong nge he tiang ron phu chu khi a tha khop mai an ti mu nom thiama no pang zai ni ang nge in no pang te ta na en nuam tu le boring lo turin hei ron chei vel dar ani hilam thiam khop mai play zomang o chuan in chumi ma chuan M Steve po kha tha thai nen anin mil don viewing ka sia hei akar la ka ron tlak ze zeute anin chobe chho don viewing ka sia kan soi le lo kan chu khát ni thùng ly nga ti rua lang khát ni thùng ly nga zir tir tu i za ang no pang fel kan hi ni pakhat hun chu a har lo ti ro ma se a dak khat chu a har ni ti ro chang fan la pathum hun chu clear la tu punan kai thei so athun na hian a baseline ron drop deuh dup thina khami ni chela achang lai pahnih hmun ruksari riat tiang chowela soi lai khan asak lai khan music an thol dewa a phone ler ron ri thei thina kha athun na hi chon amoi lo ti na ni lo in music a nok deuh to a notice lu tuk thei lo thina khami a music thol lai a phone ler te shiat mai thei mi lo khamoi khop mai tin no pangina chiar kop mathematics mathe mo tun ma tong kam takin hu phur enan en lo nan he tianga a hla thil zir ol sam zonga siam te thavia wing ka sia tho khan lai kha zirtir tu pakhatina periodic table hydrogen helium lithium ti vel athluk dewa asiam kha chemistry zirlai no pangte tan tangkai thei tur zong hriat nom thei tur zonga asiam te kharon lar chim to kha tiang deuh khan hla ni to hi chon thil hriat ol tak ani thina no pangtan sakrol dual thei ni to phei chon hu phur ena an en lo pha ve thei yani pahnih hmun som thleng aron omta ti chon a hla chu ain khor pum ta chu ni meya tuna kan ngai thlak le tur hi chu athunon kan lama ba ka pahnih hmun som nu lama chon ombel tur kha om to lova ngai thlang o video pom hmun lo me azak ve ti hriat taka an lam tir boxi a zei tho boxi ma se ngam sar lutuk lo azak ve ti hriat dewa an ti der la khalo mum rewani ei tuna kan mu te hi a music video hlotin theina na in rol zong te ania hemi music video hi an ni zar hen kan mu thei ni hello om khop mai music video dang te po kan mu le thoi be sei ta ila tin na zir na konga te a zai na konga te po ani chu no le pa thoi na konga te puitling takalo thang len zel turin tu sana kan hlana hlathar min lo hlui lewat kan be se hak hlel takin kan lo thlir le ani tikha kan soi le du ani khati chin kha ton tu matan chon ni le photo se o